Netherlands-a referee pakhat Jan Smit chu a dam chhungin match referee ni leh tawh ngai lo turin hrem a ni a. Hetianga dam chhung daih hremna a chunga an lekna chhan ber chu a chet dan pawmzam thei loh vang a ni. Hei hi Dutch football-a thil thleng a ni a, division hniam lam inkhelah SV De Valken leh Saint George inkhelh tumin Smit hian match a kaihruai a. Hemi tum hian Valken player pathum ngawt red card chawi tirin a hnawt chhuak a, an coaching staff pakhat red card chawi tir bawkin red card a pek chhanah sawisel a hlawh hle. Hei bakah hian Saint George champion theihna turin minute 15 teh meuh a pek belh a, tichuan a tumah hlawhtlingin team pahnih an inhneh tawk a, Saint George hi championship-ah an champion ta bawk a ni. A hnuah Saint George champion lawmna hmunah match referee Smith hi hmuh a ni a, champion no mawi te chawiin a phusa ber berah a tang tih video leh thlalakah a lang chiang hle. A darh zau tak zelah chuan thuneitu sang lamin hriain match a kaihhruai laia thuneihna a hman dan bakah khelmual pawna a khawsak zui dan avangin an hrem a. Netherlands-a thuneitu sang ber Dutch FA KNVB chuan a dam chhungin chhawr an tum tawh lo va, match official ni thei tawh lo turin an hrem ta a ni. Football ram ropuiah hian chanchin mak deuh deuh thil thleng awma mi nawlpuina kan ngaihtuah loh ang thil te hi a la thleng fo mai a. Hetiang ang chanchin chhuan awm lem loh ṭhing lam rawngkai hi football khawvelah hian a ral tak tak thei lo a ni ber e.